Zanina kan thu pui tur chu min tunge ni miti ti ani la li suan azirtirte azota mitin tunge ni miti atia azo chan chu kan shelo ma se shedu ti chu chiang ani zo na poimo ni min tunge ni miti min tunge ni ti che ingai tu ngai em chu chu I shia em ngei shelo mai po ni loin ingai tu ngai lo shim shim zo min tunge ni miti ti hi shia ta ngai ani chu mi chung chang chu zanina kanin kan ngai tu ho do na ni mi hring te hi kanin chin chia thina kanin chin chia nga ya kan ho nan kan chen ho na tan hian in chin chia nga ya hi kanin chin chia na bul pakhat chu ni ming nei lo tai la kan buo yang chu om tinge chan tu kan ru tang ming nei lo ila mi hring ni ho put mai la chu mi ba ka chuan ming chuan dai chin le dai lo chin a nei po ni mai thei thil dang in chin chia na kan la nei ani kan nun je mangin kan mi je mangten kanin chin chia kan thil ti mangte in chang chung kan thil ti lo mangte na niang kan tuina mangte in kan tuina ni lo mangte in kanin chin chia ni mi hi khovelan an lo poimo ni o khovelan nang ma chawin om ta la ming hi nei tho yaring em nei ta la engei man tang kai vak na tur I ro em ming po hi mi wangan mamo I lo ni mi wanga le khazir ziak le chir thiam te kan lo ni kan venga kan khuwa ma ni chawin o mila tunge sikul ron hongang tunge dor ron hongang leitur kan nei pha na te ni kan thamuan na ten ni mi hi ha dam taka kanom theina zana tui taka kan mut theina te hi mi zara lo ni mi hian lo poimo sin o mi hi ngai poimo tur mi hi za tur an ngai dan te hi ngai poimo tur za tur mi ti shom tu ni lo te hi tum tur ani mi ti ral ti lo tu ni te hi mi ti ral ti tu ni lo te hi tum tur ani mi hi ngai poimo tur heta hian ka pak chuan mi ta na buai thla kang ti te ngai tu tur ani mi hi ngai tu tur hei ka soi chuan mi tan a huat thla thei palang ti te ngai tu tur ani mi ri ru ka tina ang mi choi ka ti tui lo palang keima wangin mian ral ti palang ti te hlau tur ani mi I ming te hi mi zara mamo mi wanga mamo ni mi wanga thamuang ni mi hin lo poimo sin o an ngai dan te ngai poimo tur za tur mi chung mi te chuan tunge ni an hriat che min tunge ni miti zo na poimo ni chu mi hring zong tan min tunge ni miti kanin chin chia thina kan tia ming kanin chin chia na bul poimo ani ming ba ka thil dang mangin kanin chin chia boka mi ming kan soin engemo lo lang thin kan ril ruwa an ma ni kan hriat na kha lo lang thin ani tu te mingemo kan soi chon e control to mi kha ti te kan ril ruwa lo lang ani in cheinal thei deuh kha mit noi dum na sa thei deuh kha ti te po ni mai thei chi sang in o tham deuh kha do he deuh kha mirin om kha tai ma deuh kha le khazir tai ma deuh kha le khazir that che deuh kha mi chin chi anei kan nei ani mi hriat na kan nei ani ka ming kan manganga hruaya ti rualin hruai do he khamo ti te po ni mai thei e hruaya chapo deuh kha ti te po ni thei ani ler deuh kha ti te po ni thei ni mi ming soi rualin engemo iril ruwa lo langang iril ruwa engma alo lang lo ani chuan chumi chu I shevak lo ani I she lo hulhual po ni mai thei a ming ringoti hria tina po ni mai thei mi hi tiang chu kanin chin chia ni tiang chuan min eng tin nge nang man hriat che I ming an soi rualin min engen ngai tu I ming an soi hian mi ril ruwa enge lo lang thi chu ngai tu nga yen zo na poimo ni min tunge ni miti ti hi mi mala chawani lo khotlang a po ni tu te venge mo tu te khuwa mo kan soi hian enge mo lo lang ani ril ruwa drama chan thiam veng kha in khel thiam veng kha veng in ngei lo deuh kha khonuam deuh kha khoram ngo nei tha lo deuh kha ram ngo nei tha deuh kha enge mo lo lang ani nam te po hi lo ni sin tu te na me mo kan soi chuan kan ril ruwa football a lo lang Argentine le Brazilian tlangwal
zanina mutala invoi khatin huna ni se football ngai sang tu rei ngai ringotang Messi muto em Neymar muto em te poiti hial mai theiani mi in tu te nampo kan soi hian an ma ani kha nam kha kan shelo hul huala ni ngot lo chuan tu te name mo kan soi hian min the mi te nam hi tu tengen ni an ti zo na kha kan chang nga la ni I thil lei tura made in Japan te in zia khan made in ramdang ti ai choni du mai the ani Japanese te min tu tengen ni an ti chan na kha nang ma ti na ni an ni nam soi chuan in do lama lo lang sipai mi an ni nam tai man ni nam that chian ni nam korapan ni nam rin oman ni min tunge ni miti ti hi zo na poimo kum khuwa ni email shiat zong imi shiat te I chin chi aveka an bula soi I thil soi po kha chu mi chu na shrilani ani chu football lam soi pui chi lo ani chu music tui pui music lam soi pui chi ani chu thuruk soi na chi ni lo ani chu thuruk soi na chi email shiat I thian nai ber te po kha tu tengen ni ti kha nangma chan na veka ni mi hian poimo kan ti kha mi I chin chi a mi pon nang pon chin chi a che ni mi hian tungei nian ti hi mi ril ruwa chan na chu omani tu te minge mo soi ni tum lui po ni lowin enge mo lo lang ang chi a khan mi ni mingan soi hian an tum lui po ni lowin nangman hriat na che nangman chin chi na che a lo lang ani min tunge ni miti zo na poimo ni chu nam po chu ni kan ti kha khotlang po ni mimala po ni chung kwa po ni hemi te chung kwa hi engang chung kwa ngen ni ti te hi zo na poimo kan chung kwa hi min tu te ngen ni min ti te hi lo poimo ani nam te kha kan soya han soi kai le ta lokila huna ren om viau na a indo pui pa ni na hun lai khan japanin chaklama train tin an ron nor thla sa phoina min oplai ania chumi te lo dang tur chuan sipai po ni lo an din chopa scout an tia lusai scout an din chopa ti khan reilo ten training mu mal po om lo chuan an chho tira tuna Myanmar an ti ta ka khian chin hills vela sipai po ni lo in khovel sipai huai sen Japanese te tu tengen ni ti mai ni lo Japanese sipai te hi tu tengen ni ti chan na chu ro pui ani o sipai huai sen mi huai sen an ni ti ni top chumi te chu sipai po ni lo lusai scout ten an lo dang the ani chin hil sa khen hemi te nam hi chu kein an kal the an tor chel an fei an ha har indomian ni an huai sen an zuaw lo mi in tiang chuan min soi ani kan nam kha ke an han kal the izia chu ni kal tura chut kha ke ni kal tura chut kha ni khatan ban mana chupo indo chungin tui in tur nei lo chungin kholum hnuaya degree celsius somli chung phai kholuma som thumatlin hin kan phun ania degree celsius somli chu phaya phei chuan humidity lo sanga pui takani ta chuan rit mani thomno an aka silayan leka kalpa ngai kal loin in ring rengin indo chungin an kal na hun chu an kal maloka indo ship na hunania ngote kha fil thuawa kongsir vela de chun ruanga let pheng phunga sakor thi ruang thlengin rim chiang chuturu kholum hnuaya teng chia te motor chia te athal pheng phung boka mui chum mai theini tui in turan nei lo bok an in zo dai to tui in tur nei lo in chumi hmuna chuan an kala ni aka ban man tura khan lusai scout te chu ni khata an kal thlengani oi haranti ma se oi lo thei kha ni si lawa an ma ni lo mutu ti tan khan an chua hunan hresia ni kal man ni ban tura ngaya khan chutiang kongral tri kong hreoma chuan ni khatan ban manani mi in tu teng ngen ni min ti kan nam hi mi in he mi te nam hi chu thalai in social na po nei lo dam thapa ngai mani biak in po ke kal thleng pe lo naman ni e min ti lo ani lom om ti ru
nam zoi nam that chia dor hlavak lo kal don po two wheeler chu zel naman ni puk chopalir theilei chur nam chu tiang mamo chun ni min ti lo ani chu chung hun lai chuan a hnuah pawl ania sarkar hna kan luh na masa kha sipai ani sipai chu hnam hrang hrang an om khawm a kema kan hriat thiam vek kha thil te kha lo bo thin aniang lo bo chang a lo om ve aniang khan an hotu ten an zong thina chang chu na in tlar tir po ni mai thei tunge ru chumi thil chu bo an tia mizo chun zot ve ngai lo an ti ni mizo in thil an ru ngai lo mizo in dot an soi ngai lo an ti ni hemi te nam hi chu then oman kal don pu kong ka kal zel ngai naman ni e min ti lo ani chu kan nam hi min tu tengen ni min ti ang o voina hian ani le nang ma kha min tunge nian ti che ingai tu ngaim chu chu chin chi i chut ngaim nge i shelo mai po ni lo in ingai tu ngai lo shim zo ka mi ngai tu rani mi pui tling chin chuan ngai tu rani min tunge ni mi ti mi i chin chi ang khan mi pon an chin chi che ni min tunge nian ti che ti khata chuan eng tin nge min ngai ang o ti kha poi mo ta ni mi i chin chi mi pon an chin chi che sin ani mo thil hi isoyani wangin min an oi nge isoyani wangin min an oi lo ta chun min tunge ni an ti chu chan na thui de walangang in WhatsApp group a is typing tia I mingalan hian member ten hemi hi tunge ni an ti zo na chan na an lo ngai tu an lo chang supang is typing te mingalan lai hian nin an lo tiangin nge o hole hlau maya an lo ti nge ava beng war thak le don an tiang nge ron forward le pu pang chu thil hriat chin lo po an lo ti nge he pa chu wa man tak an lo tiang nge kan hlim le don mangen lo tiang nge mi hian ti chuan an chang reng ani tungei ni ti zo na hi nang po ni chang reng I hmel hriat zong a khan chu wang chen mi pui tling ten an ngai poi mo ni min tunge ni mi ti zo na hi min tunge ni mi ti hi hriat an tumani mi pui tling ten mi pui tling ten an ngai poi mo kan te mi pui tling ten an ngai poi mo ti mai po hi ni lo mi pui tling ni turin ngai poi mo ngai ti tel te ang ngai tu thin ni te ngai ani mi pui tling chin chuan mi pa ngai chin chuan tiang mi chung chuang chuan ti loin mi pa ngai chin chuan ngai tu thin tur ani min tunge ni mi ti ang o ti hi ngai tu thin tur kan chung kwa te ngai tu tur ani mi pa ngai chin chuan chung kwa za om ni kan du vek turu tong pong nei ngot ani lo ani hemi te chung kwa hi chu o wa ha thlak thin tak min ti mi pa ngai chuan hlau tur ani kan ro lu chung kwa keima ti lowa chuan kata na thil poimo masa ka chen pui masa te chung kwa chuta po nei tu chan chang lo akanin ngai ani chuan chung kwa te kan dim lo mai thei ni thalai te hian kata ni ti kan hriat ro chuan kan dimang I hen set hi I dim em ani ti bowang ti hlau ani a khiang ti hlau I thlawang ti hlau nei I ta ni ti hriani chung kwa hi I ta ni in chung kwa hi mi in buai thak an tiam che ti te mi pa ngai chuan hlau tur ani mi chung chuang chuan kan ti lo ania mi pa ngai chin chuan hlau tur ani kan veng te hi ngai tur ani ma ni chau in ngai tur ani lo ma ni in ngai tur ma se mi pa ngai chuan ma ni chau ni lo in mi dang po ngai tel tur kan veng hi min eng veng ngen ni min ti te hi ngai tel tur ani ngai thlen tur ani kan ran chi mi in tu tengen ni min ti te hi ngai tur ani in khom tai ma bran chan ni min ti lo palang ti te hlau tur ani an lem lutuk min tiang ti te hlau tur ani mi pa ngai chin chuan khotlang te veng te bran te kan se nam te hi ngai tur nam mi pa ngai chin chuan nam te hi ngai tur ani mi in hemi te nam hi chu luti hai thei to dek chu
rui zel du na man ni min tiang ti te hlau tur ani I hlawang u chu chu khopui danga an zor mishing dam lo ei tura an siam tha em zor ngam lo na khuwa kan cheng em ti te ngai tu tur ani excise te police ten engdam doingen man thin mishing eyata na an siam mi khopuya chuan mi khuwa chuan tha taka an zor lo chiat pui nam kan niang ti te hi hlau tur ani min kan nam hi eng tu tengen ni min ti zo na te hi ngai tu thin tur ani a he mi te nam hi chu sum don na hlok u chuak lom chian ni hau sa thut nak naman ni chu tiang ngai sang naman ni min tiang ti te hlau tur ani ke yakal theilo thalai naman ni min tiang ti te hlau tur ani min kan nam hi tu tengen ni min tiang ti zo na hi zo na poimo ni mi pa ngai chin chuan chung te chung ai tu tur ani mi chung chuang chuan kan ti lo ania mi pa ngai chin chuan kan ti ni ram le nam te hi ngai tu tur ani a he mi te nam hi chu le khazir na changan shelo min tiang ti te hlau tur ani huwa wan lom min tiang ti te hlau tur kan nu le pa te hun lai khan he mi te nam hi chu an ti hian min eng nam ngen ni min ti zo na chan na hi a thalam zel kan dong an tor chel an rin an taima kan pi le pu te khan mi poimo je kha kan soya kan pi le pu te khan mi hin ngai poimo ni an dam chung khan mi ta na mi tangkai ni an tum top mi ta na nok sak lo an tum top no pan te ta changan in zirtir na chu ni chu tiang mi te an ni awang chuan an thla te voina kan la ti tiang nun dan thiam khovelan thil sang tong tur kan ni kan tong thin eng hama po piangila chu tiang ma chon thiam lo thil enge motona pianga buai zel thalai lom thiam lo lungai thiam lo hlo tling tlak lo hlo cham tlak chuang lo the ni chu tiang mi an tamna nam chu an ma kho eng thei lo kan pi le pu te khan nun dan an thiam ani thil an ngai tu ani mi an ngai poimo ni mi an za ani mi ta na mi tangkai ni an tum mi ta na nok sak ni an hlau chu tiang chu lo ni lo ta se an thla te hi ram nei lovin kan mai the chu tiang chu lo ni lo ta se an thla te ti soi tur an lo po ni mai the rin thu ni chu ang chu kan ti lo ni rin thu ni chu tiang nam chu the ani tun lai kho vela po ala the ani nun dan thiam lo na man ni thil tak ngai tu ngai lo na man ni le kha chiar ngai lo na man ni an ri hut an him ve em ringot mai ni hemi te nam hi ti tur nam ten omani chuan nam ral tur ti na te pon ni mai the min tu tengen ni min ti kan nam hi kan veng hi kan khuwa hi kan ran si ani keima hi min tunge ni miti zo na poimo ni mi zong hi tiang chuan I mel hriat chin chu I chin chia vek tunge ni he mi hi ti chan na I nei ani I mi hriat chian chin chu nang po min tiang chuan an chin chia che ni min tunge ni mi ti zo na poimo ni chu mi puitling ten an ngai tu thin kan ti kha chu zo na chu mi puitling ni tur pon ngai tu ngai kan pasal tha chuan vor wana pa kha a thin che me mai ani o me ma chuan ama quality dang kha chu tho ma se thin chi ani voi kha chu fe konga mi na chan chin an soida na ria wana pa hi chu wa han ui tak a fing si ro re la thiam si tlom ngai si huai sen si ma se thin che ma lo mo le an tia chu ria ni mod zaida mazurta ni chumi china chuan tu manan ti thin rim to lo an ti wana pa thin rim muanom to lo an ti chumi nu chuan wana pa alo piang ta ni
te pon ti ni min tunge ni mi ti khangai poimo ni i soi pha ka omlo atilo ani chu ka du dan danin ka omang atilo ani chu wana pa chuan min thin chiamin ting ti te hlau turani chen khati chuan min thin chiamin ti se kan ti te ang thin turu keila hi ri phat zel mai ka ni sia ti an soi hian min thin chiamin ti se an ti na ni mai thei ani him lova in hriat na nei ti na ni mai thei ni mi en niam bi ka in ngai ti na po ni mai thei ni keila in sum han talo tri phat zel mai ka ni sit chuang dewa soi te thei ani ril ro kal sol chuan min thin chiamin ting ti te hlau tur ani min that chiamin ting ti te hlau tur min rin lo min ting ti te hlau tur ani azuau min ting ti te hlau tur trong thei min ting ti te hlau tur ani hoi hlawang u trong nem min tiang trong thei min ting ti te hlau tur ani mi zo thalai mi pa te hi tu na mi te hi min tu tengen ni min ti ingai tuang u mi trol lui min tiang ti te hlau tur mi chan chin chelam soina salutuk in kom khom mei zu khutul tul chunga mi chan chin chelam soya nui lua thin min tiang ti te hlawang u mi pa ho hian a bikin mi chitan po amoi lo tho rualin mi patan mi zo mi pazia ni lo ani khang kha college pakhata ka kalna a tian ka ti china mi chi zong khan min chang ru engin ngai dan ka hechak ka tia tuna hian tuna dam lai te a hian mi chi a in mi zo mi chi te in mi zo mi pa te kan trong thei zo kin ti em on ti mi pa in pomem kha on ti vele mi zo mi pa te tu tengen ni min ti mi in ingai tuang u chung thio trong thei lu tuk mi tro lui social media diglo po ngai tu alovat forward lui thin mi pa ho hi chu min ting ti hlau tur ani mi chi pon hlau tho tur chu ma se ka dim deu chewani chu mi chi kha mi zo mi pa zia chu kul rai dam diai mai ani he kan upa ten thu an hre chiang an thin rim ti pon an thin rim ti te hriat lo mi zo mi pa dik tak chu mi ngaya moi lo palang ten an ngoi ngar mai ni chu ti lai keila hi ri phat zel mai ka ni sia te in ti thin che deu lo ni te keila ka sual khopa ti thin ni te thil ro pu ni lawang a ti ru min tunge ni mi ti thalai te hi namdang hian tu tengen ni min ti ang le kan pi le pu te kan nu le pa te an chu tiang nam chun ni an ti ang kha kan la ni zelang a ti ru kan fel e mai kan la ni ang chu tiang chu kan ni tu rai ngai ngu kan tum bo kang min an ngai tu thina ni i ngai tu ang u min tunge ni mi ti keima hi kan chung hi kan veng hi kan khua hi kan nam hi kan ram hi min eng mi ngen ni min ti i ngai tu thinang u min tunge ni mi ti zo na poimo ni chu mi puitling in an ngai tu thin mi puitling ni turin ngai tu ngai min tunge ni mi ti zo na chan na nei thalo chu ain an thei lo in khom thin ti le in khom ngai lo ti hen ko dang da ya ni rui thin ti le rui ngai lo ti om ziad ain persona ni o mirin omania ti le mirin om lo ania ti ain ang lo re reng kan ma kho hril tu chu mai ni lo kan vo in huna tan pona poimo ni mi do he ani do ta soi ngai lo ding dun se te thei ni se nin hlim hlei ngotang anin zalen hlei ngotang min tunge ni mi ti hi kan ma kho hril tu kan vo in din mun hril tu poni min tunge ni mi ti chan na chedeu nei kha hlau tur ani chu min an hlau ani adera nun tur ti na lamani lo mi fakhlo itumang u mi fak turin mi fakhlo tumin ho i omang u mi fakki phutang u ti na lamani lo nun uluk soina lamzo kani min tunge ni mi ti zo na chhan na thalo du kan nei palang
ka nei palang ti hlawin mian fim khurani nunan ulukani amoi lo palang mi nga ya moi lo palang ti te pokan trong kau chea om hi mi nga ya moi lo ni an hlawa mi nga ya moi lo phu chuak tu ni ten hlawa mi nga ya thil moi lo ti tu ni ten hlawa min tunge ni mi ti zo na chan na chu nang ma kha nei ngatani alom o masin o chu in thenom te in ngatta se chui buai ngotang min in ngai tlom deu min ti se ti te kan du ve kang tiru thenom te tlon an ngai do na ni chu khotlang throi tu te in ngatta se kan biak that ngar an ngai don ti na ni chu nang ma in ngat khalom ro nun uluk ro min tunge ni mi ti zo na chan na thadeu nei tumin min nunan ulukani mian fim khurani siam thani min tunge ni mi ti ten ngai tu a e ni mon tia anin siam thani mishing te tan chu thil poi mo ni Japanese tan po Korean tan po English tan po thil poi mo ni min tunge ni mi ti chu ngai tuang uo za na po kan mut muna te ngai tu thin turani pathian thui lo ngai sang u mathaya bunga chang som pali changa chang som parukhi kan chiarange khovel engin ni e tlang chi pakhom chu thu ruk theiani lo min khonwar halin sai nuayan da ngai lo ada na anda jok thin ti chuan in chunga mi zong a en thin chu tiang bukin in eng chu mi mit muin eng ro se chu ti chuan in thil ti thatte an hmu anga in pawa na mi an choi moi theyang min tunge ni miti na li su chuan khovel eng a ti che ni chu i su chuan khovel eng in ni emin ti ni min tunge ni miti ti zo na chan na atan eni te chu mirin om mi tak takani mirin tla kani min ti te hi ngai ni tru mi pui tlingani min ti te hi ngai ani chu ai pola poimo chu e ani te chu lali su nei tu ni pathian ring tu ni ani chu ke tri pinula ni ke tri pitlangwal ani Christian ani mi in chu tiang chun min hmu anga isu nei tu kani ti mi nan sia anga e isu zu hi va lo tha e man ti anga mi nan hmu che anga ke tri pi tel hi va lo tha em an ti anga ko shan mi te hi hian din hun ka en hian ko shan tel hi thatlat an mi zia ka en hian te an ti anga khovel eng ini don ti na niang a Christian te hian rongbol na man ro sang kan nei fak la manga rongbol na te zaina po kan zai hawa zai thiam zai te kan ngai thla te ru thil pek manga rongbol na ti dam rongbol na thule la manga rongbol na zia ka rongbol na chiang zat nge kan nei chu ka selo kan nei nual mai kan rongbol na poimo deuh pakhat chu nun manga rongbol ani chu la li su min ko na ni khovel engin ni e la li suan min ti ani in thil ti thatten huanga in pawa na mi an choi moi theyang mi nang ma nian hmu chewanga isu zu yan du ve pha ang ti na ni chu pathian rin an du ve ang ti na ni chu longchol huna hian lighthouse an siam thina mizo tongchon in eng ti na ni ang eng an chia electric current om ma pona thei ang angin khonwar te pon ni ang in eng an siam thina ni chu longmi in hlat taka tangin a ron hmuanga so ta so longchol hmuna om in eng ka hmutlat atianga ron pan don ani a hmu thei lo chuan eng om lo chuan a bo don ti na ni mai thei a chang phei chuan thli pui ro pui kara tanga ron hmu thei tur khop te po anga yang a chang phei chuan chhum jing po phui chu kara tang po an ron hmu thei tur te nga yang khovel engini in eng aya poimo khovel engini chuan mi in I eng khan ron hmuanga kalna ko ngan ron hu thei don so ta so eng ome isu ka du ve an ti anga an ron pan don che ti na ni mai thei ani nun manga rong bol
min tunge ni mi ti zo na chan na ani te chu Isu nei tua lom an ti che chuan khovel eng i lo ni don ti na niang Messi le Ronaldo hi an pui ti ru football tan hian an hlu sin hemi te pani hi football en ngai lo pon football tui lo pon Messi le Ronaldo en she zel sin khoi rama po football ngai san lem lo na rama po Messi na khel do nan ti chon Ronaldo na khel do nan ti chon en tu hen om treu zel mai ni a huna TV a football an choi lar an choi sang an choi moi ma se trong kam hangin an campaign san lo sin Messi le Ronaldo en football hi lo en ro lo tui ve ro tin an aw lo thil ti mangin nun mangin football an choi sang ani tun hnai ka lekha chhir pakhata chuan Bruce Lee kha tlerol te pon kan siang tiru kung fu thiam lar ani khovelo kung fu choi sang tu kung fu tilar tu ni Bruce Lee wangin khovelan kung fu lar ti chu tlang hriat ani tun hnai ka lekha chhir pakhata chuan Bruce Lee ngai sang tu thu zia kania Bruce Lee wang hian mi hringa theina chung chang ka hriat pha mi pon an hriat pha Bruce Lee wang hian mi hringte in tluk tlan na chung chang ka tui pui pha ke yanga ya chun Bruce Lee hi evangelist ro puyani tiani Bruce Lee an thu sei chu kan shelo evangelist ati top mai ne ma ngai sang tu chuan anuna khan mu anei ani chu min tunge ni mi ti hi poimo sin kan nuna min mu an nei hian mizo le khabu pakhat karai tar ngai san deuh main ama chanchin anno panlai tanga ron seilen dan azia ka chiara karil ro lo lang fo thi de chu primary school an kallai chanchin asoya middle school kallaya akaya chutan zirtir tu pa pakhat asoi dan chuan mela thutak kha ka thei ngil theilo tiani I mela hen mi ngen mu angle I melan mu hen men hoan ti nge thutakan mu in eng kan soya khovel eng kan soya kan mela hen min thutakan mu ngem o tak nan mu ngem kan melan en hian mi in lal I suwa chanchin than mu ngem lal I suwa melan mu ngem nun hanga rong bol kha kan soya lal I suwan khovel eng in ni min ti min tunge ni mi ti zo na chan na mi na ni te chu I suwa nei tua lom min ti chuan khovel eng kan ni kan mela I suwan mu ti na ni tak bera chu kan soya chu pathian thu kan chhir lengi tlang chi pa kho om chu thu ruk the ni lo ti kan chhir tak khami ril ruangai tu chung khan kan lo ngai thadon nia tirko te thil ti bungli chang som pathum tin petera le zohana huai zia chu an mu in le khathiam lo mi mol takan ni ti an hriatin makan ti hle I suwa hne na an omto ti an hreta I suwa hne na an omto ti an hreta petera le zohana hian zot ta che sela min tunge ni mi ti ta che sela I bula I suwa hne na an omto an ti che I suwa nei tu ani an ti che I tiang tlang chi pa kho om chu tu thu ruk the ni lo ti he lo di ka sin better le zohana khan I suwa hne na kan om to I suwa zui tu kan ni tinan an aw shan lo I suwa zui tu kan hi ti thu zia pon or shan lo ma se minan muwa I suwa zui tu ni hi I suwa nei tlatan ni hi an ti top me ni tlang chi pa kho om chu thu ruk the ani lo mi nan chin chia che nang pon mi chin chia kan ti kha kan ni na tak zelin ani mi hian min hu nang pon mi hi an ni na tak in ani chin chia I mu mi chapo hi in ngai tlom kan ti ngai lo wasin mi do he hi mi rinom kan ti ngai lo in khom tai ma hi in khom that chia kan ti ngai lo I suwa nei tu te hi mi nan mu hian ani chu I suwa nei tu ni an lo ti tlat mai ani tlang chi pa khom chu thu ruk thei ani lo petera phei chu he mi ma po hian
mi in Isua nei tu Isua zui tu ni an ti dai to pui thiam lal ber ko ta khan Bible a hian Peteran Isua phat ti kan hmu a ti zong hen karil ruwa om thin Peteran Isua phat zo lo a phat thei lo minan oi lo ti zong jong karil ruwa na om thin pui thiam lal ber kot lai khan kim ki deuin in thla sung deuin Petera kha awa thu vea ain hup deuh trut mai thei ani ma semian ron kala e nang hi an zinga mi ni ron ti top mai ani in thupan tum te reng nen khan kan ni lo wati pon an oi lo waniang nang hi Isua zui tuini ini chiang lutuk an ron ti le a ala pha zela a voi thumna phe kha chuan an phangial na a i tonga sia talom an ti top mai ani Petera kha i tonga sia talom lal Isua nei tu te an tonga polo sia taniang a Petera khan phata tuma Isua zui tu kan ni lo ti cha la tuma an oi lo reng a om mai kha Isua zui tuini an ron ti zel mai ani tlang chi pa khom ni thu ruk the ni lo sin a tonga chang ringot pon Isua zui tuini chiang lu tu an ti ni i tonga chang ringot pon mi hian ani chu ke chi pinula ke chi pitlangwal ani an ti che ka ring ta ni in WhatsApp group a te hian ani hi chu Isua zui tu nia an ti che hi ka ring tlat ko shan mi ani an ti che ka ring tlat ngai danin an lo chang te po om hanin nial deuh chang te po om mi nial dana te hian mi hian yani te chu aron dikle thap kha mi nial dan po thu noi rol takin ani kha ron nial Isua nei tu lo man ti che hi ka ring ani achan chu Bible a Petera kha i tonga a sia ta lo man ti tlatani Isua zui tu te chu an tonga po sia tani Isua zui tu te hai the ani lo an au pui lo ani pon min tunge ni mi ti zo na chan na hi Isua nei tu alom ti ani chat mai ani Isaka thuthlung hluya khan kan mu Abimeleka te khan lalpa chu hne na om mani ti chiang takin kan siani an ti tol mai ani anin siat na khala rei lo wania khang lai khan ma sen han hu anan huwa ami si aniang atonga poni mai thei a mela poni mai thei lalpa chu hne na om nge ni ti chiang takin kan sia Abimeleka te khan an ti top mai ani tlang chi pa khom hi thu rup thei ani lo min tungen en ti che Isua zui tuini ti tho pui ten an CM I classmate ten an CM committee na ten an CM mi in jing dilum aina te hen an CM min tunge ni an ti che apoi mo sin hezo na hi tlang chi pa khom chu thu rup thei ni lo chian zia chu music lam tui te chon kan hriat ka ringa Petra vocalist John Sklita kha aizola po man ko man ron an ron kal kha sami panga paruk vela ni kha tunge ni khovelina hriat dan chuan tuna chuan rimoi hmanga pathian rong bol tu tho hlo ka ni ma se tiang hi lo ni sa bik lo ati ra chuan a ma chuan rui hlo boya lo tang thina arui ve thina ni ringot lo ani nom chi rui ni leng chi ni anu pui dorlayan piang thar hlo maya ta chuan in khata khosa dun ta chu John Sklita khan anu pui hian anei ve lo neya ni ti se chuak wat mai ni azot ta enge ni thil om zia tia dorlai chon an silfia chu ta John Sklita chan na chu pastor ne na min shuai ve ro ka du ve tlang chi pa khom hi thu ruk thei ani lo min Isua zui chuan ruini leng thin te ponan lo sia ti na niang a min tunge ni anti dorlai kha ama hre chiang tu pasal chuan Isua nei tu ni ati tlat mai ani min tunge ni mi ti hi zo na poimo kum khuwa ni min mi pui tling ani e min ti te hi ngai
min mi tak takani min tiangai natlan ni khuate hian ke kan branch natlanga isul nu chui tur hi rukin an lo in ruat em min tunge nin ti che e ani ti ni chuan a fai le thlar mayang an ti em min tunge ni mi ti ti eng tik lai pon he zo na hi nang le ke hian kan chang ani chan na thadeu kan yanga yani ka ma khuatan ka vo in hunatan chu chan na tha ka nei theinan chun ke ma hi ka poimo ani chu khovel thila ni ta sela kan ring tununa mi in tunge ni mi ti ti zo na chan na hi ani te chu isu nei tu lo min ti hi nga yani isu ka nei chuan ka zui chuan mi hian an lo shemai don ka au pui kher lo pon ti na te aniang a lalpan kan thu soite mal som ro se